huap zau chanila kan lo lo ma che pasal tha chal rang ale tumpang chal bung thum na ziak tu vl ruata boi tung than ru ma meu po akhi vur vur mai suak nge ngale anaw te po chuan silai ri ul chu sia in anaw te ho chu chumilam chu apan pui ngal thuaya silai ri dana tang chuan an tum ber chu an phet to ti po a hrengal bokani suak nge ngale anaw ten chu zuk chal an han mu ve zet chu ro pui an ti ve kher mai lado te chu an cham nu ho ve le bok nen an hlim tlang to kher mai ti chuan sa zuk chu phok hlok in buk lam chu an pan pui ta chu sa zuk chu alian kher bok nen mi som tha thachak rual the tho po chuan rit na men lo chuan buk chu an thlen sa mani zuk chal ki hreu an han mu ve zet mai chu buk ngak te pani mit po chu ala chiang kher mai heng pasal tha te hian zuk chal hi lo phet thlunual to ma sela tun tumami zet hi chu aki a hreu te hi aro puin amoi dang lambik em bokatin ni zanria me tur an nga to taboka sazuk sa chu chanmol molin zanria me apo sazuk ti thalai te le ako chung cha te chu an chum lua boka leng len ar akhuang vel to ang tia chuan an chan zoin zanria po chu an kil zui nga la an ril atram tlang to bok nen chome in azir boka an cholak po athale ham kher mai le zanria du to ka an han ei por le nu chuan sa te chu an ur tatluk luka an saru bok deuh te le sathen khat te chu thang ruma soyang chuan buk pia dewa chuan an da khom nur boka sa chu ur hui humin mei pui sira chuan bom rang ta pa chuan an nui le ham thin boka an han in sing sak fel nu chuan an chaw tlang ve bok nen mut zai chu an rel ve ta hloma an mut thil ma deuh chuan an buk pia po chuan du lian tong thiam ve lo beng toya chuan aron khel ri le ta bupa thang minga chuan ramlam pasal tha chu chosuk po avanei that mel bik vele han tin an nui le hama pasal tha te hian an ram chua an hlotlin hian ramlam pasal tha hi an hle ve thina ni an mu hil don tan tia chuan an thu sei kha beng toya chuan alo lom vak lo nge ni an buk chu aron vel ta thur maya pasal tha ho po chuan akian san vele mai ringin an ngai thap loma chuta an buk kongka te chu aron nim ta thut mai an zinga rol thar thang velangai dan chu apel ta ani ange tho chua pa chuan buk banga achem pui hrol tak athia chu aphoi pa zala buk pona chuan chuakin thom omna lama chuan a phei tangha la in ring tok tak chuan awading tawa mai chu sapui chuan lo tur ngam bik lo chuan alo bibo le to a thang vela chuan ipoi kan soila kan hrelo kan mu ha dam to tur ka ti buaye te iron ti chu le an tiram maka thom po chu are ta vong mai ti chuan mutur chuan alu san vele ta than ru male suake nga po chuan an cheng rang chu mai thei tur khan an in ring ru ve renga thang velan khatia launa le zamna nei hau lawa sapui an notta kha an ngai tu ru ve dewani ma se thang vela che dan chu huai sen an tiril ru ta hle a ti chuan chu bizan po chu buaina nei lem lo chuan an mu thei ta ni
atu zinga chuan ma taka chuan thovin an chele ngal sanga an zinga fiam thudu deuh mai ro se la chuan hei lo liama phei chamman o om dor nge mo kati ti pa chuan tuk thuan chu arel pa sur boka a me lam tur la an nga to bok nen an sarep tui hnai lai te chu an chum le hlua boka tuk thuan po chu ma taka chuan lai pong ko la khop chuan an ei le ta ni tuk thuan ei kham ve le chuan an kholam pana ho tur chuan an in siam hal sanga an zang chelo viau ta ve ang an phur tur theu bom rang lian fe chu phurin an khuwa bual phung lampan chuan kal an siam ta thang vela chuan a phur chunga chuan zukchal ki hreu chu chuang tel bokin an zang lo hlom viau bok nen sadang han ka bel le tumna ril ru po an nei mel lo hlom hle mai tlai ni tlatur a sen phut to tia chuan an kholung do a chuan an thu chol thap to a thlifim tho heu te chuan an thlan te chem da in boruak thiang tak chu an hi wanga chuta than thua ma chuan lungdo sang la ya chuan bob kwal tra adingin sajuk lado ruwa tham lo nge mai chu an cham le ta vau wawa hreuliane nang masalo kola fung triala zui tu asa sang kim chiawe bualdi me nutiang kadal ti re ti pa chuan asilai chu an ka puak zui ngal dur boka chu thom hria nau pang in selem chai te po chuan lungdo lampan chuan saluzon in chu chuan an tlan hal ham boka lalpa ngur thua male amual kilte lu ka pui tlang sanga zu pui zu mek te po chuan lo hria in lal ngur thua ma chuan ka pasal tha than thua ma teram chuak an ninga tekati sajuk hlado la zuk ni rengale ti in lungdo lam chu an thlir ngal vunga nau pangte chuan salu chu en mamin than ru mate in lampan chuan an zon phei zui ta hama than ru male suak nge nga te hi lal ngur thanga la lai tang to in tun thleng hian bual phung khodai ngul ber te an lan ni ta zela tuna an lalpa ngur thuam po hian ala thamuan pui hle rengani than ru male suak nge nga po hi tuna chuan an kumbi te alo tam ve to viau na a an ram chua chang na le an lung le na te ero in kian san tabik lo chu lal sabar jing tu ber pol chu an lani tareng thawa chuti mek lai chuan than ru manupui ro mani po chuan naw sham to tak apai le to a than ru ma po hian fapa anei ve nge to churingin a be sei po ati sang ve hle ani hun le ni te po aliam ve zela bual phung khuwa te zaw puya po chuan an bu te chu in the thil tan chho ve mek bokin zuwa ten za an ngai ani chuan bu eya po an in to del le viau chu arin oma an hlim tlang hle to ani heti lai hian bual phung lal ngur thua man pui than pari po chu aruak lo ve ta tlat mai lal ngur thua ma po chuan asuang tua thin na te chu thleng dik don taria ka nga in khiang ra tla ang main akhireng chu ani bermai ama chang hi lom ani lawa akhomi pui mimir zong te po chuan an lal nu chul lo in hong ta chu an lom pui em hlomani zo bu mor aron mintan tia chuan ai ruwa po chu aron cheng le char to a sanghal rual te tan po hian an ei du to kani chhotan to bok nen pathen khat te le tlangwal te po chu bu vengin an liam zut hloma thang ru ma po thachor tur fapa nei ve ta lo chu anupui romani naw hring thei reng to po chu lo lama aliam san lo thei thin lawa ma se hemini hi chuan angai tu azual deuh nge ni in lama chuan a ho le tariani lenglen hunvel ani to a ai ruwa
kho cheng char kara chuan chhum leivak po chu a jing phui chu boka an khodai nai taka chuan sapui chu aron room ta der mai chu thom hria lal ina te po chuan an ngai tharan hloma chuta mual kilzinga kumchir po tamto ber apa ngur thanga lalai to a thulak na berthin upa soiluaya chuan lalpa chu thom zet chuan min thong te reng emo ikhua hian misang apiang ngat done ka ti an ti chuak chura lalpa le mual kil dang te po chu ri hakin tlang au pa zatuna po chuan apasal tha than rumanupui romanin chonu hervela tanga naw ave to thu chu an shilve zat boka lalpa ngur thuama chuan nui deuh suk pa chuan mikol chuan mikol bok a hring ngei don zuk nia le naw tha entur kan nei don ani tak chu an ti ve a bual phung kho chim chak lam veng ngor in pakhata po chuan pasal tha than rumanupui romane chuan naw avei mek boka an kho naw char thiam pisuak thuami chuan a thut til ran boka than ruma po chuan a fanu te chuan nutra nei ve to se ati kher mai fapa nei be sei si be sei ngam chi si lo chuan do thenga chuan ngai tu amuk mel fe chuan a thu runin a ngai tu na po chu akal thui viau ta veang ruwa po chu atla chol lo hle maya thut muan aron khuang thlei tan tia chuan khumpui lama chuan naute top thom aron chuak ta than ruma po asuang tu ana ta pisuak thuamin fapachum le mel thataki nei aron ti chuan akai har chiang ngei mai chuta khumpui lam chu panhal ruakin afapa chu anpom ngal thuaya chuta ahlim awanga nui deuh sung chung chuan ka fapa malin zong zel che selang i ma a hian pasal tha te an latlu anga ralu po tam tak ila kuai don ani ipu pasal thaming thang sang thang ming choin isak minga po chal ranga han ni te se ti pa chuan afapa chumle mil thatak mai apa hlimna le thu soite sethiam ni ve om taka lo en kieu tu chal ranga bianga chuan akut rol cha thup mai chuan an chul sakna na a chuti lain an khuwa mi sang lo piang chu hreve ni om hrim chuan arte po chu an ron khuang le sup boka than ruma limna po chuan achim sang ngei mai an ina lo chuang kai ho po chuan nau te mil that zia le du om zia te pa ber than ruma an lom pui zia te chu anin sil deuh chen ani ber mai ani la taka than ruma hian achi amang thei reng ani ti hi a hrekiawa kumbi tamlam alo ni chove to bok nen angai tu na te hi akal thui thin reng ani tuna ero asuang tu na le a beiseina me mit lek to la devet vet chu lo al kai chho tan le in alo thleng dik tariak mai hi adem om san lo viau ani atuk zinga chuan an pasal tha than ruma fapanei thu chu khuwa chuan akhat nga la tu mai po chuan an lompui ema a ena piang mai la chuan naute du om zia le mil that zia te pasal tha ro thap tak alaron ni ngei an rin thu te chu an ti tam berani heti mek la hian siek thing khuwa te chuan lu sei khuwa te run tur chuan fun pui chu erve mek bokin an bitum masak beratan chuan an huat ru em bual phung khuwa chu an thangani siek thing kholal ina chuan an lalpa siek zapawa le amol kil upate apasal tha torot tak pathum mang thanga dar chewale zaling kwala ten chuan zupui kil pa chuan ro pui an relve mek bokani siek zapawa chuan azupui enguk mai sekinowami chu an tlak khula
chuta lo hoi chuakin an mel kual de udun duna khai le kamual kil tele ka pasal tha te u kan fun pui erpo kan in pe tlang ta viau ekati kan pasal tha te ramut hun tur tuklam lam te po min han kam thot to u tin ralak sum le sal in ron hon thuwa po keile kamual kil upa te tiam lovin in salman te chu aman tu in nei ni te se atimuang chura hetianga an rammuta ralak sum le sal an koi ho hian lalle upa ten an du an thlang ma safo thin reng ani ro pui chu an rel tlang tamup mup mai le pasal tha mang thanga chu lo tong chuakin lalpa rem iti chuan nak thai lama hian tlangwal somthum travel ruain kan zubi masate photanga midang zong hi chu dar che wale zaling kuala tenen ni ni kar ta che in kan hu han bi zui ve ngal boxe bual phung khuwa te kal khan le kan chet lak dan turte bi fia angai masalo mo kati deu ati ve chara an lalpa le midang te po chuan lo buk chilin tha an ti tlang hle a ti chuan nak thai lama chuak turin an thu chu an keu tu tarup mai ani an zu pui lem te chuan an lu a ur kai to bok nen an luru a ring tlangin an ti po a phok phosho le to ngang maya siak zapawa hian a pasal tha te hi ne tu an om a ring hau lo a ring tok ema bual phung khuwa te po hi ol samte a an ne thei nge hi a ring reng ani siak thing lalpa chuan a pasal tha te chu zolbuk lama tlangwal te thot tur chuan ti in an ni po chu an chuak zui ve ngal boka zolbuk lian taka tlangwal rual thanem tak te chu an thu hriat chuan ati phur ngang mai an ma ni fui phur tu an pasal tha te hian an zir boka ho lua in an thom po a thangang mai siak thing pasal tha mang thanga chuan bual phung kholu khan lo bi fi ma sa tu tur chu a thlang chuakanga chumi zo a midang te chuan ni ni kar tla chi a zui ve ngalin an thlen chin te chu chimi bar an tumani bual phung lampo khodang ne na in mu thiam lo na em nei ta lo chu muang le ya thu in an bu min tan to mol mai chu an ril rulu tu berpo ani to a bu lu chu alo hun chho tan don bok nen an phuai tlang hlom to hle ani than ru ma po a fanu te pani nen ram lama chuan riak lut ve in an bu min a tha in a him phian boxi nen an kum ni ei tur vel chu nei nge po anin be sei ru ve hle ani siak thing wal rual te po chu an ni tiam alo thlen chuan an lalpa tuala chuan tlangwal somthum tha zet te chu an hriam chikim nen zanria faisa te nen chuan an dingir khupa an ma chuan an pasal tha mang thanga melbum ro ve tak mai chu achipa rumzial bok luin asilai dum tliang rul mai chu in ring tok takapu in ading lua boka an lalpa siak zapawa po amual kil upa te nen chuan leika tlang sanga chuan an ron ding peu ul boka chuta a pasal tha te lam chu chuk pi run chung chuan ka pasal tha huai sen te u tikhan zukkal to u langin bual phung khuwa te chu meiwa pa han chan ti ro u ralak sum tele salthanem tak han koi ho ula tin naktip maya hian ka pasal tha dar chewale zaling kuala te ho hian in nu an ron bi zui ve ngal thuayange ati cher chuaya ti chuan an pasal tha mang thanga chuan ma ruain kot chua lampanin an liam zui ta ngala bu lu chu in bual phung khuwa te po chu an buai tlang hlom hle a than ru ma po bu lu chu an at chho to ma wangin a fa te pani nen chuan an buai ve hle ani an ri atanga ni ruk ani to a bu po an seng sot viau mai zing takatanga bung tanin an mu thei chung chu an thok ani deuh ber mai lu sei fa te hian pui ngai bi
ni hi an du lo ema ma se chapo wang ni mi si lawa ril ru thatak puchung sia midang puizok ni ero chu an tum ran thungani chu chuan an nuna zemoi tak mai chu a pholang chiang thin hle rengani thimchil bak sekai hun vel apel towa an chhaktlang lian pui mai chunga chuan amoina zong asom khom ta emo ti tur khop chuan zanlal nu po aron lang le vua towa bual phung kho zaw pui vel te chu alang po warin an ral tlang pang te chu aron en no le tanghul mai ral le lama u ngau sham rai te ka chat sham lo tenen chuan a in choi moi khera mai chuti lain an ri te bu ka leng tur tlangwal then khat zanri abar ma deuh te po chu mei cher nen an ngai varung thon ten an lo hriat thei ngei tur chuan an cycle le lua to boka chuti lai vek chuan thang vela chu thang room ate bu ka chuan aron lut hlol maya thang room a fanu upaber zami chuan lo chiaw aw vatin vela te hlol chu kha iram kalelo I hlo tling bokem alo ti ve thuaya than room a po chuan vai bel pak lat pa chuan alo mel ve ran boka thang vela chuan changin nia hei zan in tlai lam chu ka man ve ma sakira tlan chan turte ka zong e ka tia ti pa chuan than room a chu an mel le zau boka chuta soi chun zom le in ka pathan zan in tlai chu cheu mual chaka son sakira tlan ka change ka tia khua athim don to ti khan ka chaklama chuan thom ka hreta a in ring taka ka omlai chuan sakhi ni lovin ngal chang hi alo chuk tatlat maya ka thal fang chu ka han tha ve takna in asahuat ka fu talo hlo nge ni cheu mual tlang lampanin anhu tatlat mai boxi nen khuain min thim chil zui to boxia karon kirsan taphot mayani naktuk lam irem chan chuan ti in karon pur taringot che ani hi a han tidap dapa than ruma chuan muang chur hian avalom om don veo ipa suak nge nga hovin naktuka kan bi te powaniang chu sanghal sa e te po kalo chak lai takani bok nen kan phalo tling mang chu mole tin nangni in rikham in lo ni boka lo kam thot che atia than ruma hian thang vela thal fang chu adik zia hi a hrerutlata an hlo tlin ngei po aring ru reng ani thang vela po chu zanria bar ve hal mai tur chuan ativia wa ma sela an buk lampan chuan alian phei ve ta zoka an buk lama lut masalovin suak nge nga te buk lam chu apan masale ta phota than ruma ne na an soidun to dan te chu a hril bokin an buk lam chu apan san ve le ta ani chakpoi pasal tha ral that mang thang le anaw te po an chu atanga niruk an liam meu chuan bual phung khoram wal po an hnai viau to a lusei khuate pallo thei ang ber chuan kal zelin atuk lama chuan bual phung khuate ramwal chung chu thlenman ngei an tum to ani bung thum na atop le ta